Welcome to PC Shah's channel. A hrang an ti, fiah kan tum, ziaktu Lallianpuia Khiangte. A hmasain kan thian ho chanchin hi tlem kan zep hmasa teh ang. Kei leh ka thiante hi eng helh nei tlem ve tak, thawveng leh ri phawr phawr chi hi kan ni rev a. Thawveng viau e ti lo chuan hmeichhe lamah erawh kan ler ve zek a, chhe lo kan hre thei hle. Kan thiannu MSc tia kan koh mai thin a hming pum Malsawm Tluangi hi kan thian zingah chuan kawr awm puar kan neih chhun a ni awm e. MSc te in hi kan khuaah pawh fian rial deuh lai forest tlanga awm an ni a, an thenawm hnai ber pawh ke a minute sawm dawn lai kal ngai a ni. An inawmna hi fian riala thing lian tak tak a awm avang leh a boruak a nawm em avang hian Sunday inkhawm tlak fel tawh hnuah chuan kan awmkhawmna ber a ni. Zing dar ruk a pel hlek ta awm e. Ka mu lai chu ka thianpa Nunsanga chuan min rawn kai tho va. Mumang tawpna mawi taka siam ka lo tum lai taka chutia min rawn kai tho chu ka ngei lek lek mai. Min pawh meng lovin, Enge, zing kar karah ka lo ti hluk a. Tho vat rawh, MSC te in bulah inawk hlum an awm a nia. Hrilh nawn ka ngai lo, ka thu chhuak nghal zawk a, Nunsanga hmel ka en chuan a ti tak tak tih ka hre thei. Kan thian dang duhsaka leh OP pawh chu pawn an lo awm reng tawh zawk a lo ni. Ka thawmhnaw ka ha a, ka hmai ka phih puat puat a, tlan chhuah pahin scooty chahbi ka la a. Rawn chuang rawh tia Nunsanga hrilh pah chuan scooty ka ti nung a, MSc te in lam pan chuan kan tlan chhuak ta a. A hmun kan thlen chuan rin ai takin min lo la tam lo. Police lam an ngaihchan avangin ruang pawh chu la thla lovin a lo la inkhai reng. MAC te kawmchar lam kawngka chhuah hian thlang lam enthlak chuan ruang hi hmuh theih nghal a ni. Kan hmel a hmuh rual chuan MAC chuan kan lam a rawn pan thuai a, a hmel leh taksa khur der der vang chuan a hlau a ni tih hriat theih. Kan thian ho chuan kan thei ang tawkin kan tawng thla muan mawlh mawlh a. Reiloah chuan police lam pawh rawn thlengin an tih tur ang ang an tih hnu chuan ruang chu la thlain an phur liam ta nghal a. Ka sawi hmaih tep, tuna inawk hlum hi kan khaw mi ni lovin kan khaw thenawm a mi ruih theih thil tih nasat lutuk avanga vak raw lai a ni. A hming kha Sawma an ti tain ka hria. Hetia inawk hlum ngawt mai hi a nun a ning tawh pawh ni ve ang. Police leh mitthi chhungten ruang an kalpui hnu chuan mipui pawn haw darh ve thuai a, keini thian ho erawh chu kan thiannu hnemin kan la thu khawmuang rih a. Chutih lai chuan MAC pa chu pawn atanga rawn lutin, Puia, a inkhaina hrui hi duh em? tih pahin hrui zen leh kamis suihzawm chu rawn khai lut a. Ka chhanna pawh nghak ta lo chuan an rap chunga vawm kai ta daih a. Keini pawh rei thu lovin kan haw ta thuai a, kan haw hma chuan MAC chuan zana leng turin min chah lawm lawm hlawm a, mahse kan leng ta chuang hlei lo va. A tuk chu Sunday a ni a, inkhawm banah chuan kan dan ngaiin MAC te in lamah chuan kan awm kim leh thap tawh. Zan lama kan len lo vang chuan a lungawi chiah lo tih chu hriat theih a, a phun bul bul a, kan uai uai lei te chu chhum pah bawk a. Nizanah rawn leng ru ka tih mawlh mawlh kha, mut pawh kan mu thei hleinem. MAC chuan kan paliam min melh kual ralh ralh pah chuan a ti leh hram a. Tingin mut theih lova in hlau mi? OP chuan a lo ti zeuh va, In va dawih ve, a tih zawm zat bawk. Hlau e, nangni pawh ni ula in hlau ve tho vang. Nizan phei chu a inawhhlumna laiah khuan eng emaw thawm a awm reng leh nghal. MS-in a tih leh chuan kan awih lo tlang lutuk chuan dawt sawiah kan puh a, amah lah chu tang nasa si, a tap lo chauh a ni. Kan uai uai chhum kan nei mawlh mawlh lai chuan MS-i nu leh pa leh nau inkhawm bang chu an lo haw ve chiah a. Puia, in lo kal hlauh chu va tihzia ve. Khu, a inkhaina thing khuh kih kan duh a, i pamuana lah hian a ngam der si lo, tih pahin MS-i nu chuan a pasal chu melh tang hra a. Kan thian ho hian MSc nu leh pa hi nu, pa tiin kan ko ve mai thin a ni. Hreipui leh chempui ka la a, an inthlang lawk a thing sia, sawma inawhhlumna thing chu ka chek ta tlauh tlauh a. Ka thiante chuan min rawn pui ve bawk a, thing lian tak a ni lo bawk a, rei cheh ngai lovin a tlu tam mai a, engtia khawih zui lem lovin Msi te in lamah chuan kan luhsan ta a ni. Msi te unau leh nu chuan an tiril ah hlauh nan la neih tlat avangin leh ruang inkhai zuar mai khan hmuh chian em avangin an inah pawh riak ngam tawh lovin chumi ni tlai chuan an chhungte in lama riak turin an kal nghal a. Msi pa Pamuana erawh patling tih takah hetiang vang mai mai a riah chhuahsan te chu a tiin ama riah chu tum ta a. Thawh tan ni tlai ka hnathawk bang chu Msi te in a len kawi tumin an in lamah ka peng a. An in ka thlen chuan tala lian deuh mai hian kawngka chu lo inkalh bur mai a. Msi chu ka phone a, a pi te in lam an awm thu leh sawi tur a nei avanga ka thian dang te nen zan lama leng turin min ti a, keipawh ka haw zui nghal a. Awpia, Nunsanga, Duhsaka leh kei chu zan dar sarih rik meuh chuan MACP tenah chuan thingpui hang kan dawm leh fur tawh. MAC nu leh pa te pawh kan bul an awm bawk. Ka pa, in in ei riak dawn lo mi? tiin Pamuana chu ka zawt a. Riak tawh lo mai ang, mahni mut zawng a khawhar thlak em mai, tia min chhangin thingpui hang chu lem khawl a. Chutah Msi chuan, Pui, chu chu lawm ka sawi duh chu, nizan khan ka pa hian thil mak deuh a tawng a, a ti ta mai a. Kan thianli chuan Pamuana chu zawhna mitmeng nen kan melh nghal thap. Tinge a, a hrang a mi? tiin Duhsaka chuan a zawt zui bawk a. Chutah Pamuana chuan a aw thian kharh kharh a, heti hian a sawi ta a. Inhriat angin nimin khan keimahin ka awm ta kha a ni a. Tlaiah chaw ei turin helamah hian ka chhuk zuai a, chaw ei kham dar ruk bawr velah khan ka haw chho leh ta a ni. In ka thlen hma deuh hian inchhunga bungbel tla ri rawk rawk thawm ka hria a, mahse hmanhmawhna pawh ka nei lem lo. Kan zawhte rilṭamin bungbel vela khawih ni turah ka ngai mai a ni. Kawngka ka hawng a, inchhung ka luh chuan bungbel lo tla darh deuh nuai hmuh ka inring a, mahse engmah chutiang hmuh tur a awm lo. Bungbel chu chhuarah fel takin a inrem tha vek a, ngaihthat lohna pawh ka nei lem chuang lo. Inrinnia ka vawksa lei, Sunday kan siam bang chu rep turin ka buatsaih a, tapah mai ka chhem a. Hrang lian deuh deuh hrang nga vel ka chan hnuin ka rep a, mut nan a la hma deuh e, tiin ka sarep ur pahin meilum chu ka ai a. Ka duh tawk ka ur hnu chuan room lamah mu turin ka luhsan ta a. Darkar khat vel er awr bak ka la mu awm lo ve, mut pawh ka la muhil lo. Kan mitthi helai daih daih a rawn inawk lum daih chu enge chhan ni ang tih vel ngaihtuahin ka la meng a. Chutia ka ngaihtuahna kawma ka mut lai chuan kan kawngkapui chu rawn chum ta bur bur mai a. Tun ang hunah tunge mawn le? Kan nute hi rawn haw leh si mawn le? tih ngaihtuah chungin ka tho va. Kawngka ka va hawng chu tumah reng reng an lo awm lo. Ka hawn dawn lai reng pawh khan an la rawn chum bur bur kha a ni si a. Pawnah chhuakin kan kawt vel chu ka en kual a, mahse tumah ka hmu chuang lo. Mak ti deuh tak chung chuan kawngka kalin ka mu leh nghal a. Ka mutna zawn skirting rangva rawn ri pawp chuan min ti harh zawk mai. Ka lo muhil hman a ni maw tiin sana ka en a, dar 12 lo pel duai tawh. Thawm dang a awm leng em tih ngai changin ka beng ka dawh a, eng thawmah ka hre zui lo. Mutthilh leh mai tuma ka inlet chiah tihah chuan skirting chu rawn ri ta pawp pawp mai a, ka sawi fiah thiam dan ber chuan tlan pah a hmawla vuak ri ka ang ka ti ber. Chutiang chuan kan inpum hual chuan a ri kual pawp pawp a, a rei tulh tulh a, a ri rang tulh tulh bawk. A ni em em lo, tiin torchlight ka la a, pawnah chhuakin kan in chu ka kal hual ta a. Mak deuh mai chu, khatia kan in ka hel kual lai khan ka hnungah hian min zui tun awm tlat a, a thaw ri leh hrawk hrawk thin bawk. Chutianga rawn thawk rik rual chuan ka hawi let a, engmah ka hmu ngai bawk si lo. Ka tiri lah hlauhna in min rawn man a, ka hmul thi ding ur ur bawk a, pawnah pawh chuan awm rei duh lovin ka lut ta vat a. Room ah lutin khumah chuan ka mu a, ka mu fel deuh chiah tih chuan thil hmui rim nam rum rum ka hria a, ka rilruah ka sarep a rawn lang zawk a, hmanhmawh takin choka lamah ka phei a, a mak lutuk, ka mut dawn khan mei kha ka thelh mit vek si a. Thingfak pali lai mai chu lo intuihin a lo alh hluah hluah mai a, meiah chuan ka mut hma ka sarep chu lo inrawn nih chu. Rang takin ka ṭhel a, sarep chu ka thur chhuak a, a lo la inrawh nasa hman lo hlauh. Engtin nge nih theih? Tla palh pawh ni se, a tul nen tlak awm tak, a tul lah chu ka khaina khan a la inkhai fel at mai si. Ka rilruah chuan hlauhna a rawn lut tak tak mai a. Sarep chu plate ah dahin fridge ah ka dah a, room ah ka lut vat a. Bible la in ka keu fuh lai lai ka chhiar a, chumi hnuah rilrua tawngtai mawlh mawlh chungin Bible kuah chung chuan ka mu a, thawm dang leh thil dang erawh ka hriat zawm lo. Mahse, chhin khat pawh chhing zui tawh lovin khawvar chian hnu deuh chuan hmanhmawh deuhin helamah hian ka chhuk nghal a ni. Tia sawi zawh chuan kan thian ho chuan kan lo ngaithla tui kher mai. A van mak ve, tih bak sawi tur kan hre lo. Pamuana te chhungkua hi kum tam tak an inah hian an cheng tawh a, hetiang lampang hi hriat leh sawi tur an nei ngai lo. An inbula inawkhlum an awm zan atanga chutiang thil a awm ta mai chu mak kan ti lem lo va, a hran ka ring deuh reng a ni, kan ti liam liam zawk. Chutia kan ngaihdan te kan sawi ho lai chuan Duhsaka chuan rawtna mak sak tak a rawn nei ta. Zanin chu kan pali hian han riak ve chhin reng reng teng u, a rawn ti ta heu mai. A tul lo e, tiin ka lo hnial a, mahse OP leh Nunsanga chuan Duhsaka chun la rawn thlawp leh ta deuh deuh. Dawi bik min tiang tih ka hlau si, thiante phatsan ai chuan tiin an phal te chuan riak ila ni mai lawm, ka ti ve ta nge nge a. Msi nu leh pa te phalna pawh kan dawng zawm nghal a, mahse Msi chuan tul a tih loh thu lo sawi nang nang thung. Dar sawm vel thleng kan len hnu chuan kan riahna tur lam pan chuan kan kal ta, intihhlim nan tiin playing card kan keng bawk. Msi te in chu kan lut a, sitting room chhuatah chuan kan pali leng turin mutna kan phah a, mut hma tiin card chu kan deng a. Kan deng tui phian mai, dar 12 lo ri der tawh. Kan mut a chhuak tlang tawh bawk nen kan mu zui nghal mai a. Duhsaka nen chuan a sirah kan mu a, a laiah chuan OP leh Nunsang an mu thung. Ka mu tui lai chu Nunsanga chuan min rawn sawi nawk nawk a, Tho teh, tho teh, OP awm dan hi dik lo, a mak lutuk a rawn ti a. Kei pawh ka thu at a, OP chu ka en nghal a. OP chuan a nghawngah a kut pahnih a inrekin a ke te chu leng vak vak a, a tal vak vak a, boruak a tla cham tih hriat takin a ang hlawi hlawi bawk. A awm dan chu ka hrethiam nghal. OP hi amah lema inrek a ni lo. Hetiang deuh chiah hian hman deuh khan thlain a nghawng a rek tih mi sawi ka hre tawh tlat a ni. Rang takin Nunsanga chu OP kut vei lam chu man bet turin ka hrilh a, keina kut ding lam ka vuan bawk a. Amah lemah a nghawnga inreh beh tlatna chu pawh phelh kan tum a, mahse har ngang mai. Hetiang reng reng hian kan thianpa hian tha neih ka hre ngai lo. Thlan tla bawrh bawrh kan pawh hnu chuan kan pawt phelh thei ta hram a, mahse kan thianpa chu thawchham tih hriat takin a la thaw hlawi hlawi mai a. Duhsaka chu rang lutukin bedroom ah tlan lut a, Bible keng chungin a rawn tlan chhuak leh a. Engtia tih ngei tum i chhiar dawn ami? Ka lo ti thuai a. Mahse chhiar lem chuang lo chuan OP awmah chuan Bible chu dah ta tawp a, mak tak maiin OP pawh chu rawn pangngai nghal. Fiah deuh maiin a rawn meng a, a thu nghal hlawl mai a, a thaw kawk kawk bawk. I tha em thianpa, engtin ngei awm? tiin ka be mawlh mawlh a, tui in tur ka pek chu in khawlh khawlh a. Ka tha tawh e, a mak lutuk, khatia kan mut hnu khan nangni chu in muhil nghal mai a, ka muhil thei lo kha zangthalin ka mu a. Chutia ka mut lai chuan ka nghawng hi rawn vawt thlur a, enge tih ka hriat si loh hian min rek bet nghal a. Min rek tih ka hria a, mahse tumah ka hmu si lo. Ka nghawngah khan kut vawt deuhin min rek ni maiin ka hria. Tichuan, in harh theih nan ka ti a, tikhan ka tal ta vak vak a nih kha, a ti a. A sawi zawh chuan a nghawng vel chu khawih a. Chutih lai chuan room atang chuan thaw ri hrawk hrawk thawm a rawn ri zui zat mai a, kan pali chuan kan phu deuh zuk nghe nghe. Kan pali chuan kan tho vat a, room ah chuan kan lut a, engmah kan hmu lo. Ri deuh duk chung chuan khum hnuai vel te chu kan bih a, engmah kan hmu chuang lo. Chutia room kan enkual lai chuan Kan thawm hriat chu sitting room lamah a rawn ri leh ta. Rang lutukin room atang chuan kan tlan chhuak a, a va han mak leh zel em. Chhuata kan mutna phah leh rizai vel chu a lo inthlep tha vek a, thutthlengah chuan a lo inrem fel than mai nih chu. Mak ti lutukin kan in enkual hrek hrek a, kan hlau tih hai rual a ni lo. Chutah, Tungei nih, engei nih? tiin ka au ta vak vak mai a, mahse min chhangtu reng an awm lo. Mak tia kan hawi kual hrek hrek lai chuan Awpia nghawng chuan ka mit a la ta tlat mai. Khawimaw hetah lo kal teh tih pahin Awpi chu ka pawt hnai a, dak teh ka ti nghal bawk a. Awpi chu inchung lam hawina dak vah a, a nghawng chu hrui sin taka ve ang mai hian a duk kual ruih mai a, Duhsaka leh Nunsanga pawh chuan an rawn en ve vat a. Eng thil nge a? tia Awpian min zawh chuan engmah ni lo tiin kan chhang rual thawt. Ni lo khi khi lawm ka tih chu ceiling a mi khi tiin Awpi chuan ceiling chu kawk a, keini pathum pawh chuan a kawhna lam chu kan en nghal a, engmah thil danglam kan hmu ve lo. Engmah awm loh khi kan ti a, uluk deuh khan en rawh u Awpian a tih leh chuan keini pawn kan hmu thei ta. Ceiling ah chuan a hma zawng pawh a awm ngai lo, ke hniak a awm kual duah mai nih chu patling ke hniak ngei niin a lang. Chutia ceiling kan en thup lai chuan skirting chu rawn ri kual ta pawp pawp mai a, Pamuana sawi ang chiah kha a ni. A kha tawkin pawn lamah chuan thaw ri hrawk hrawk thawm a awm bawk. Chutah kan pali chuan kan phone light ti engin pawnah chuan chak takin kan tlan kual a, engmah kan hmu leh chuang lo. Inchhungah kan lut leh a, hei hi enge kan ti rual thawt, chhuatah chuan thil sen hi lo kai teuh mai. Ka kut chuan ka khawih a, ka hnim ta kher a, thisen a nih hi ka ti sup a. Thisen chu sitting room ah chuan a far kual thluah a, choka lamah pawh chuan a awm phei zel a. Chu chu chhuiin choka lamah chuan kan phei a, choka atang chuan an kawmchar lam chhuahna kawngka ah chuan a tawp a. Kawngka ka han hawng a, ka rin ang ngeiin pawn lamah pawh chuan thisen chu la awm zel. Insi deuh chai a kal chung chuan kan chhui zel a, Sawma inawhhlumna lam chu kan pan zel tih kan inhre miah lo. Thisen far tawpna kan thlen chuan kan awmna chu inhrilh ngai lovin kan hre nghal vek. Sawma inawhhlumna thing kan kih takna ah khan a ni. Chulai hmunah chuan thisen far chu tawp a, mahse a tawpna ah chuan a rawn far tlak tlak reng thung. Lau chung chung chuan muang changin thisen rawn far chhuahna hmuh tum chuan kan light chu kan keng kang zel a. Kan thil hmuh chu van rap thlak em? Thingkung pakhatah hian Msi te zawhte chu lo inkhai a, a pum thler duai atang chuan a kawt chhung rawn uai chhuakin a thisen a lo far tlak tlak mai nih chu. Chetsawnna chang pawh hre lova zawhte ruang kan en reng lai chuan ka rilruah thil pakhat a rawn lut thut. Hrui kha! tih pahin chak zetin ka tlan a, ka thiante pawh chuan chutia ka tlan tak thutah chuan min rawn um ve nghal a. Inchhungah chuan ka tlan lut rawk rawk a, Nunsang mai kha lo chhem rawh, tiin rap chung chu ka hai nghal bawrh bawrh a, ka thil zawn chu ka hmu ta. Sawma inawhhlumna hrui chu ka pawt chhuak nghal zat a, Nunsanga lah chuan mei chu la chhem kai thei lo. Gas a va kap alh mai rawh, tiin ka tir zui a, gas chu kap alh zui nghal a. Chutih lai chuan thli thaw vuk vuk a, skirting leh inchung te chu ri thuai thuai a, aw ring tak thaw ri hruk hruk chuan in chu kal hual in a chang leh bedroom lam atang te chuan a rawn ri bawk a. Muan chan chi ni lo tih ka hria a, hrui chu ka hlawm khawm nawk nawk a, gas ah chuan ka rawh ta a. A kangkai ta maw tih ah chuan tul thir in ka pir chhuak a, tap ah chuan ka dah leh a, khawnvar tui ka leih belh a, a kan ral vek ka duh tlat a ni. Chutia hruia kan nasat lai tak chuan thawm chu nasa zual a, a kang nep tual tual a, a kang ral ta raih mai a, chumi rual chiah chuan thawm zawng zawng pawh chu reh ta duk mai a ni. Thawk ka la kawk a, chhuatah chuan ka thu hnawk a, kan hnawt bo in ka hria, ka ti thawp sat a, ka thiante pawh chu rawn thu ve sap sap a, sana ka en a, zing lam darli lo pel reng tawh. Thlahrang kan hneh, tiin OP chu nui suk a, mak deuh maiin a nghawng a val kual ruih pawh kha bo nghal hmak. Zun ka chein ka hria ni chin khan Nunsangan a rawn tih chuan kan nui ta dar dar a. Thawm dang engmah kan hre zui ta lo bawk a, kan mutna chu kan phah tha leh a kan mu ta dial a. Zing dar sarih velah chuan Msi te chhungkua chu keimahni min ngaihven turin an rawn kal a, zan lamah an bula engmah sawi loh tur tia kan intiam tlan tawh angin tumah chuan engmah kan sawi lo. Hemi hnu hian an ngaihthat nan tiin an inah chuan zan thum ngawt kan riahpui leh nghe nghe a. Eng thil mah hriat leh hmuh tur a awm zui tak lovah chuan an ni pawh ngaihngam takin an awm chhunzawm ve ta a ni. An zawhte thin hmuh a chutia thih ngawt chhan min zawh erawh chuan chhan dan thiam a har kher mai. Sihal kan puh ta ringawt kha a nia. Mahse kha zan khan eng emaw tak chu kan tawk a ni tih hriatthiam nan nei ve tlat a, kan sawi duh miau lo vangin min zawt zui reng ta bik lo a ni. A tawp ta.